tun topic a chuan critical thinking chungchang kan khel ho anga ta hianin ngai tu tur pahnih awm ta critical thinking hi discipline hrang ani tih hria ilang ti chuan logic hi poimo em ta amai ro chu hemi logical reasoning kan tiang hi chu part 2 a khelila kan ti deuh ta hemi he critical thinking kalphung te enge ala hrangai lo te kan ni arin awm ta athumal hi chu kan hre mai thiama ro chu a hmandan kalphung te engting nge critical thinking kan nei ang ti lai te chu i enge kan lo hman ngai lo tin kan lo hman thin po ni se a hmandan kalphung kan hret ngai lo te ani arin awm awangin claimin introduction ang deuin kalpui kan tum deuh ta ta hianin critical thinking kan ti chu han lut ta ilange chi tak le om zine thil ngai to theina ani chi taka thil kan ngai to chuan keimah nia curiosity omte keimah nia sense of wonder makti na te kha aron lang chok thin ta ni zo te te hi an tlalai hi han en tai langem thil an chi the ni thil an hmu reng reng makti me lewin an ena an bel chiang thin ni chu kan ti turin ta tim mihring te pawh kan ni chiah reng boka kan naupang lai hun kan en chuan tu naupang te pawh kan en chuan nim thil an dil chua thil an chik thin ni amai ro chu kum upalang pangjok te hian chung an zo na te chu enge arab bet zogin kan chang thina tin kan ngai thlak sak thape lo bok ta chuan keimah nia dil chhut na om thina kha i zoi zoin ati thuan op ta thia ni tim zene thil ngai to theina kan ti chu logical thinking kan ti kha ni ta hi chu soi tawngim part 2 lampa kan khel ho tur kha ni ta ta chuan argument chu nge ni ti kan hret ngai tin statement kan ti te chu nge ni ti hret ngai ta i atam ta heta khoi tur he chu part 2 kan khoi tur ngai ta ilangem chuan critical thinking a chuan engthil po anin anga pom mai lo na ti khani le ta ni ta hianim critical thinking kan tia heta critical kan ti alang negative view ta amaro chu a negative lo ni ti kha hret ta ilang achana reng reng chu enge engthil po ni ngak pom mai lo na kan te hi chon kan pom mai thin ta tlang puin kan nau pan lai hun te ngai tu talang ai upa te thu soi chu kan lem dok dok thina tim sa khona huang chunga ko hunu pa te pastor te mania upa thu soi kan pom ta tin chung kwa du le pa thu soi kan pom ta school a zir ti roi thu soi kan pom ta news kan hmu te heng media kan hmu te kan pom zung zung mai thin ta ni adik le dik lo kan fact check ngai lo tam tak adikang tam tak dik lo bok ta ang chuta tak chuanin critical thinking chu poimo ta ni thil information tam tak ron luta chung information tam tak chu adik le dik lo kan lo khlifiu ngai lo ta kan pom zung zung mai ta ni kan chian hu nga ping kha kan thil hret nu nga piang kha adike moti kan lo pom mai thin ta ni a zonga za chu ni lo mai thiam ma ro chu tlang pu kan en choni dinga thui tak omang ti chu kan hreklang vek awm ta chuan chu taka chu helai critical kan ti negative na line ta ni thu dik kan zon na ko nga min pui tu tur ani wangin entirnan biblical criticism chungchang te po han ngai to ta langin bible sel na ngor ngor khani lo ta ni enge at khati hun lai adik le dik lo zuk zon chotum na angkha ani ata po hianin philosophy po hianin helai critical kan na wang khanim i mi ngai dan te wa sel ngor ngor lampang khani lo ti ratharila thome te chuan critical thinker thani tur chuan ta hian hei point karon jek nol ta justification le reason a phu tur ani mi in thil eng po soi se chu athu soi chu a justify thei nge tur ani tual tha hi solan ni zu zor hi ka du lo enge du lo chan a chan a kha kan that tel zel tu ni keima ni pon thil sang sang kan du in kan du lawang chung kan thil du te du lo te kan thil pom lo te a chan chiang takin kan soi thei nge tur ani tin midang point an soi nge tur ani kha an stan sa kha enge ruk hi sual ani ruk hi sual ani lo enge ni lo chan enge ni chan chu a statement a siam chu a justify thei nge tur ani a justify thei lo ni chu ani emo ke ma ni pon kan justify thei lo ni chu ani engtin nge thu di ka soi ani ti kan hre tak engtin nge kan tran mun kha dik ni ti kan hre tang mi thu soi kha engwa nge kan pomang ti kha kan chin ngai le ta ne engma soi sui tur hre lo soi ve top amai ro chu soi chan engma po hra chong si lo hiang hian tam thin ta a entiran sarma ta po hian ni thin thawa in lo chi ngai am ka hre lo ta tam tak chu theological background nei lo te ni ta a an mania
enge real ro ti mai tiang pathena tanga don ti ten ni thin ta one way chaw ta an ma ni an soi ta pa mi puin kan ngai khle tak ta ta chuan kha an soi sang sang kha justify mumal lawa soi liam put pu tam thin ta ne public debate ate pon in thin chuan he chu in thiam mai ome justify le justify point mo le reason achan kan ti eta reason hi capital R Descartes na rationally so in capital R an man khani lo ti sheila a thome nei form wa te ponin capital F an te thin ta reason point capital R ti ne kher thin ta Descartes te huina reason rational thinking kan ti hawa hemi enge subjectivity huang chu kan khung luang ho khamo hemi ne khan ngai pol lo la thang tin a skeptical turani critical thinker tha chu skepticism chu nge ni ti kan sia methodology ni dan po kan sia hi chu enge kan shet tlang lon yang Pyro te tin Plato te Descartes te David Hume te John McKee te khen pon yang tun ta yai hei YouTuber nga choni cosmic skeptic te hote mo an skeptical thin ta ni tin chumi pi alam panga chonin naturalist kan ti ho yan skeptical bok tan skeptical na chu supernaturalism lampanga an skeptical ta ni ta chonin emi skeptical tur tia khani atlang puya kan man ke ma puna ka soi thina chonin supernatural lam doubt na more real lam pang khani tlang pu thin ta ti ma soi kal phunga cha metaphysics lam pang doubt na tlang pu thin ta ma ro chu khoi huna po kan mang thei ta ne min thil sang sang kan soi information dang sang sang kan dungang chung kan thil thiat le don te chu ta chuan ani nan kan pom top turin atir kan soi khaniam kan lo ring hlel phat turani kha kan rin hlela wang khanin kan dik lo doi don te nei lo kha kan rin hlela ka lo dik ni chuan an thu se ka dik lo thei tin kan rin hlel ang lo ni lo chuan alo dik tak tak thei thung ta chuan a thlit fi ma tur ta na kan man na tur tan chuan hemi skepticism he kan man nge ngai ta ni dilowa mi thu soi engkim information kan duna piang thu dik anga kan ngai zel chuanim nakina ke ma ni le ke ma nin ti mol pho thei khut amanga tin chumi pi alam panga chuan false information kan do na kha false information bok kan pe chok le thei ni he ka hlo thin ani ta nge philosophy chung chang ha te ponim he mi tam tak thu ziak te thu soi te in en mai thei ta ma ni ir om chu kang hianin soi klang pui thin ta ni ama ro chu ke ma bi ka he chonin debate ta ani emo hengang min thil min zo ka hril ani ponin information mo mata kha ka pe nga zel ani enge asor sakha Descartes ani a he Plato ni a he Wittgenstein ni a he G Moore ni tiang ka hril tlang pui thin ni kami kan ma ni ming kang enge soi kher lo bo khani keima ir om chok in ka articulate ve theta ni khati phe ka ka ril pel don tuk ta amar chu ka ting hai lo ta chan chu an fact check du chu an fact check the in dur kha ka hril thin ta ni chu first information ni kalau dong nem to ta tin enge kalau bol pho pui se to bu kha chu wang so ke ma atanga chu ke chu a thei ram chu ni enge an fact check the in tur lang he source da tel ram he ka du thina hemi kalak na po hi nakina kan la soinga ti chuan skepticism hi chu soi vak ngai lo wa kan hriat tlang hun da ta chuan reason da poi mo tur ani helai hi mit hi emotion hi kan hnual suat tur ani kan ti thin ta critical thinking a chuan tin philosophy a ponin enge reason in a guide tur ani kan ti thin ta hi mit ani adik lo hi emotion hi kan hlam chhe thin ta hlam chhe lo tur hi adik lo emotion kan manawang khanin kan dik lo tin ani chong lo reason kan manawang capital R kan manawang kan dik reng tin ani chong lo helai chu enge clear thiam ngai entinan dilemma pakhat petai langin kan nun phunga chunin kan social norms a chunin namdang nei chu thil dik lo ngai ta ilang ma se ka hmangai khan dinge namdang ai ta ka hmangai mai che ka namdang ai ta chunin du khan turom ta ni rational dewa kan ngai tu chunin nam anga din chu kan du chuan namdang kha kan nei the namdang le kha thil point ta ni bikin mi chidin huna ngai ta ilang achan chu kan society chu enge particular society ani ta ni
ta chuan hmeichhia tan khan kha hmeichhia kha khadin hmuh ani chuan boy thak em ta ni a hmangai kha hnam dang ani bawk siam aro hnam dang ani chuan hnam I phat san ang kha tanga khan in ngai thei ni bawk ta ni tin midangin an chiat the tam tak ani bawk ta hi amor chu a hmangai ber kha ani dawn lo chuan midang pawh kha midang nei se nun dawmin nun a hmang tawh lo mai the chung ngai tawh ngai ni I ama ngai tuana chu in hmangai na kan ti kha chu emotional em ta ni ta khanin thlan tur zawk chu kha hmeichhia thlan tur zawk chu in ti nge thlanang ama hun tur ngai tawh ngai ta tin I hnam le nge arama ngai tawh te langai ta chung chu dilemma om thei ni chunga chuanin chu critical thinking a hmanna pawh khanin kha emotion huang chunga pawh kan critical thinking ka hman thei ani critical thinking kan hmanna kunga khani nge I emotion a chu critical thinking hman thei lo tin critical kan hmanna kunga emotion hi kan hmang tur ani lo ti te ngai danom thina ma se hi ani lo ti kan hre dangai kha nge I kan emotion a kha kan ground ani chuani I argument tur tan argument tura nge logical thinking kan hmang thei tho ani kha kan tlan hmun ti nge na tang khan chu kan hre dangai chu I skip para point na reason or the con we pay for the belief we hold ti asoi kha adik chia reng bok ta tam taka pon ani reng boka politician ni emo non theistic an ni emo theistic an ni emo existentialist ni mo eng po ho hi in talang sa ko na ko rang sang po an din na chu an ding phota chu an din na mi la tang chu ni critical thinking an phang chau the ni ni lowa size ka favor lom ti wanga nge emotion da that mi ang kha tin mi critical thinking chung changa phonin tam takin muang I philosophy chung changa phon emotion in play tur ni lo ti te ma sen ni lo hi chu mit ani ti kha kan thre tangai aka tui don tat khala ka an soi vak ka chak veu na ta chuan explanation thaber azong tur ani critical thinker tha chuan information sang sang ron lu tang tin thil tam tak kan siang chunga chuan a enge explanation thaber tin ke ni pon thil tam tak kan siam midang kan hril chhong don ni chuan explanation thaber kha ol sam ber kha kan song thin tur ani la hi poimo he chu kan siang tin pom dan sa ken pura nei tur ani lo hi poimo khop me pom dan sa hi chu kan nei thin mai ro chu critical thinking kan zon na kunga hi chuan kan hman na kunga hi chuan kan nei tur ani lo ti lai hi ni china emotion reason le emotion chung chang I ka soi lai a khanim I kan basis ka soi ta a amai ro chu hi chu he tem dongin han zong tai langin entiran I nge sa khona jogin trinity nge oneness dik zok ti tai langin he evolution han nei don tai langin trinity ka kalopom ta ta khanin kha I nge kha doctrine karin na kha ka da thatri ngai ta ni ta chuan ka zonga I ka khai khin mai turan ta ni ma se ni lowa kan khoi ma antenanin tuai chungchang te polo khel tai la tuai ka nge wanga tuai nge na ringot ka wazon hal char chuan kha ka pom dan sa anga thil kan no chuan confirmation bias kan dia kan commit don tareng ta ni I enge logical fallacy kan ti te hengang cognitive bias kan ti te kan mang nge kan lo commit ngal thereng tan ni chunga kan commit lo tan chuan pom dan sa kha kan nei tur ni lo ta ni thil kan zon renga thil kan investigate na pom dan sa kan nei tur na ta chuan thil eng po kha lo chok thei chu lo chhuat chu kan pom thiam mangai ta ni entir nan rumi em ni I mimol pakhat I mimol pakhat chu thudik somli mangin aril rui thlak thelong ti kha an ti kha chu ti rualin scholar ve thung chu scholar somli kha thudik pakhat mangin an ril rui thlak thiang ti kha rumi ni kha khan chung chang kha khop mai pom dan sang nget bur ne thil va investigate chu a boy thak ke ma ni tran mun ti ngen tu kan song char mai ta ni emotion nga po khan lo ene te emotion ka chan nun chung chang ani wang khan le existential issue ni wang khan in claim yan dan dang deuta amor chu hela tu na ni karon so hi chu aram ri kham thik ege kham dan thiam deuta ilang mo ege existential issue ang po ni chung silo entir nan hei tha lon lo chung chang te khovel phek le mum chung chang te tam tak kam issue kha tamang ka lai kha pom dan sa kan bur ti lai kha
chuan thlir na zau tak a nei tur ani kan thlir na zau ngai chan chu critical thinking kan en reng chuanin a biakin philosophy le science en tai langin ngai dan sang pom dan sang school of thought kan ti te theory te tam takom ta ni chuang chu kan za ton thiam ngai him kan khoi ma himi theory chu diklo himi chu pom lo ti ngal ro bul kan tan chuan i thui kan kal thei don lo ni chuwang chuan thui kal thei tur le i enge kha kan ngai dan lo nei thin te pom dan kan lo nei thin te tin kan thil lo thlir an te kha thlefiam tur chuan kan thlir na zawa ngai ani ta chuan real ruin hong tur ani hei real ruin hon ngai en tir na i hi tak nge ni le ni lo ka lo wa pastor then khat tam tak hi chuan soi thin tha i theology kan zir lai chuanin pathian om lo chung chang min han hril tak mai a om lo a kan han je a no a om je min han hril le tak a te han ti thin ta ei chuan soi war ve deuh mai me ka ngai ta chun chu philosophy of religion i paper anga pon han entai langin pathian om lo je hanin hril dop na tur khom lo hrim ta argument om ta counter argument om le top ta i kha tim i enge khang argument structure te kha en chian te kha ni le mai ta chu tianga pathian om lo thei da hanin hril vaka han rin hel thei rum kho pa hanin lo kha chu ko oi lu tuk lo deu ta hengang antinan verificationism kan ti te i tin empiricist ho tan mun te khang ho sang ho bak lo kha chu han soi vak tur kho omin ka hre lo ta ama ro chu ni engpo ni se thil kan zirna kong renga chuanin ril ru in khona ngai ta chu theology la pathian om lo zen zirte lai po chuanin ril ru in hong taka thil hriat bel duwa ziran ni wangin i enge kan knowledge hi enge i thil kan hrevek lo ta god's eye view kan nei lo ta chuwang chuanin in zir bel zel tu kan in zone da khanin information sang kha lo pom thiam kan ngai ani enge moni ma feminism kan hretura lo hel ngal un dang te anarchism kan hretura lo hel ngal lang te da kha chuanin kong thui kan zo thilo ni tin thil kan pom lo po kha kan pom lo chan hra chiang tur chuani a chunga kan valua kan vazir se ngai pon lama tanga enge mo claim kan hmuwa pom lo ngal re ngot du lo ngal re ngot kha thil fu ani che lo ta ni en tina i trinity le upc mang le trinity le oneness mang tai lang trinity kan ni bang khanin oneness chung chang doctrine poka par chung lo win kan pom lo em thei tho ta ni mar chu kan pom don lo chuanin kan mi trinity hriat chen pi lam pa khan ka oneness doctrine kha var hriat chen angai soi tong khan thil kan pom lo ni chuan i justification kan bethei nge tur ani mo ta chuanin engki ma khanin information chung chang kan dun na kong a khan ril ru in khon kan ngai ti kha kan hriat chen angai le bok ta ni ti chuan ta hianin hi krishnamurti ning ka hria engki ma ngai dan pom khat sak kan nei chuan kan ngai to na chuan tangkai na nei to lo kan ngai to na kha thi to pom dan khat sa engma kan zir bel thei to lo engma enge hriat bel tur kan nei to lo kan in hot miao lo chuan helai hi poi mo khop bai ti chuan han kal le tailang critical thinking nei tur chuan engti nge kan nei ang engtiang nge enge ngai chik tak le om zene ngai tu tur chuan nge kan hriat ngai ti khani le ta ni ta chuan clarity speak and write clearly ke ta thil kan zia ke mo kan soi re in chiang takin kan ziak tur ani engtia chiang takin mo tin ta thu kan soi te thil kan zia hianin thumal kan mang thin ta chu kan thumal man na chu enge ani ti kha kan hriat chen angai kan hra chiang lawa kan du dan ta na kha thumal kan mang ani chuani min ri zata ni mai antina Deepak Chopra te pon yang chen tir nan boy khak ka ti em thina ke en hem sia en lo thei thin box si lo ta en to long ka ti po hianin a debate pui ta week en chak vele thin box sia enge antinan Sam Harris nan long debate ta Deepak Chopra kha thu soi ngai thalwa Sam Harris ronga thu soi kan ngai thlaka choi thu kal lam le ho lam hriat thei box si lowa tiang tak tiang hi boy thak thin ta chuwang chuanin thu kan soi te kan zia ten kha kan thu soi kan thu wal hmana kha kan chiang tur ani Wittgenstein a khanin a soya philosophy ta chu clarification of thought ani ta ni clarification of thought kan ngai tu na kha kan clarify ngai chu kan ngai tu na chu language mangin kan lan chhuat tir ta chu language a chuani enge alo
complex kan don mi a buai thak thing ta thumal pakhat khan word sang te lo enge meaning sang te lo nei thina word pakhat khan meaning sang nei thin ta chu bang chuan kha meaning a kha zeneya i kan man don chuan i kan thu soi milin mo context mila kan clear thiam ngai ta chu alo ngai thatu te pon chu kan thu soi chuan hre thiam don chuan kha kan thil soya khani an lo interest mo an lo ngai event ve ngai ani chulai taka chu poimo pe fiam thuang de win refo thin mai theya science hey professor i science professor ho chuan i philosophy professor ho bula rian theilo ti athan chu i hemi thu bal word kan te kha i concept ti jok khang concept sang kha an mang na sa thin ta he thil thale thalo chungchang a te poni thik sa te pon e criminal ti te om ta ti adang lia chonin hei immoral kan ti te amoral kan ti te unethical ti te alo tam thin ta i khanga khanin a context milawa hret ve zel khangai thin ta a boy kha ka chumi ni bang choin thil kan soi le en lawa khani kha kan thu soi mil kha a context milin a thu kha bilang an lo hrethiam lo kha chu thu dang ni se ke mani kha chu a context milin eng thu po eng concept po kha kan manangai ni ti kha i kan soi le pho tang chon chu min huwa kan mi kha chu i a soi fia le nang kha chu soi fia le thei anita a ama sebera chuan kan thu suya kan chiang tur ani ti kha ni mai chu kan thu suya kan chiang tur tan chuan a concept kan hriat chi dangai accuracy a chuan kan thu soi kha dik kan soi tur ani ama ro chu thu dik kan soi tur ani ti khai dik ti zong khai nang le chuang mi lo ta tin kan thil soi zong zong effect an effect lo ta hengang humanities ang chu value in ngat te lo ta tin social science ang te po lo ngita se feka in kala tak thelo na chin te lo om ta chu lai chu i dik thi ang ber kan ngai dan kan pom dan kan investigate i kan investigation kan thil lo chui to na a te po lo ni se dik thi ang ber a soi chu akha kan ti tu rain ta ni chu alo ngai thatu tan pon a ol sam buka nga hrit ol sam buka chu tiang dilawa ma ni ngai dan ngai dan sakli engma thui zui na lo cher lok na pom chuang lo ang te kha du lo soi veng kha boi thak thin ta hei i evolution a te polo ni ta se i evolution theory mo tam ta kena an soi thin dui sa thak ti chu scientist ten kum som ni som thum chuang an beya tam takin phd mu nan tenin an manga chung thu an ron soi chu a zia chote chu he ta engting nge pa pa sa ka ma mi ta pol som po i nge pol som kha science a i mak som li vela mu a som pa ni pozir chun som to lo i nge Charles Darwin na thu zia pakhat po che lo article dang po che lo ina evolution ka pom lo a han ti hi chu tiang de u hani ta mo kan thu soi kha accuracy dur chuan ke man ni na kan lo in chia silong ve to ate nge kan lo tui pui to ate khami mila soi chu hi athak lang pi an ni lawa i pom lo da nge ngai da ni lo ani wanga han soi ve le ngal pop pop zela kha thil boy thak ta tim precision a chuan ni a bit around the bush ne thil ni atak soi lawa a che vel thil soi vak hi om thin ta ni thil tam tak kan ngai tua chung tam tak kan ngai tua na chonin conclusion kan siam thei lo tlang pui thin ta open conclusion te kan nei thin ta chung chu midang pola kan soi chole hiani ani na point ni loin abula che vel khang concept nge thumal i hriat thiam har deuh dewa han che bol vela kha om theya kha buai thak em ta alo ka mi lo tui lo entirani science tui ngai lo tan cho science concept ka hriat vak ngai nam lo ta philosophy i tui pui lo ta chuan khang philosophical term ho kha hriat vak ngai nam lo ta chu wang chuanin kha kan thu soya concept tam dewa enge ani na ni si lawa a bor vela lo chei vaka kha om thei ni tu chu boy thak ta amai ro chu tui le tuin kara chuan khang tram kan man ho kha a fu em thung ta chan chu sei deuh soi ngai lovin khami concept pakhanin i phek tum soi tur kha enge a cover vek thei wang khan o sam em thung ta ni ma he chu eng pho ni se i khalai kha chu kan man thiamin ka ring chuanin relevance a chuanin enge i a novelty tate mo thil tharin tate new information in ate ka keng tel ta i enge tungna poimo na nei chong si lo kha kan thu suya poimo nei si lo
thil dang lo zep tel ve che nang te kha buai thlak thin ta topic nein thil te kan ti thin ta tim thu ziak te bo topic nein thu kan ziak thin ta dilem lawa enge i relate pui tur chum ve tho ama ro cho kan thu soi le kan topic ta tang kai na pom lawa ze ve che nang khom thin ta ne thu ziak tam taka chuanin om thin reng poka in sa thin ka renga article te john ala chu ngai manglo i hengang article pa ngai i blog then kata zi hoin tam taka mu thin na hi chu enge ni kha soi zui la chong si lo kha an topic thana enge i poimo na kha enge thu soi kha aron ti fia pha chong si lo wang te kha om thina a buai thak hi mo chuwang chuanin di enge kan thu soi le zia te kan thil ngai to na te pon ni se hi relevancy hi kan da poimo ngai ta chuanin depth om le ta look beyond the surface hi chu entinan thamper ka ti chu criminal mind ka entinan petyang ni enge hei enge kha tual thana aron thleng ta kha tual thana ron the kha athat tu khan hramei thin lo ta ni ta chuanin nu chui ngai ang khan chui thin ta thil thleng sang te chem te tin enge kujia te omem ti te thil sang kha an family background te khan chui thin ta ni e profiling anga chuan ta chuanin atlang puya chuanin kan hmu ho wa chuanin athat tu kha chui chhuat thei kha lo ni lo tlang pui thin ta away khat en na chuan chu wang tak chuan look beyond the surface kha mi pi lampang kha athat tu ang kha serial killer ang te polong ni se athat tu ang kha i chui don mu chuak tur chuan khalai crime scene lai atang i kha i man ru chun man tho tu ne ma se khami pi lampang kha zulu angai critical thinking a hian hi i profiling te pon mang na sata kong sang a he i code in khin na chung chang a te pon in chuan thil alang china tang kha chuanin thil lo lang fia lo khami ba kan lu chilang lai critical thinking a pon ei hi depa chuan entirnan i David Hume lo chiar tai langin kan du ang kha miron pelo ta ni akong chu miron thon sak ma se chu mi pi lampang ron lut le don tai langin ei metaphysics si han that du tai lang metaphysics si pom du lo tai lang David Hume khan chiar ta alo hliam nang ta ni alo sat nge akutte ake te kha ron sat bung ma ha thi box si lo metaphysics kha alo tha athat tu ka zuk zon le don chuan Wittgenstein i tak nge taketas logical philosophy ka se zuk en vele de te kha ngai thin ta khatiang chi kan thil ngai to thil alanga kan hret china khanim du tok mai lo tur chu mi pi lampang chu zuk en ngai ta ni ta chuan critical thinking nei tur chuan nge to bera hianin adang pol tamta to bera chuan kan tingot na i soivek se ni lo ta chuanin beta hi chuanin kil sang atanga kan in ngai thil reng hi thukluk na siam tur chuan kil sang atanga kan en lo chuan kong khat chau atanga kan en chuan kan thlir dan kha abaya sang kan thlir na kha lai lawang chuwang chuan thlir na dik tak nei tur chuan kong sang kil sang atanga kan thlir angai kil sang atanga kan thlir chuan kan thlir na po alo lai de nge ang next a han kal le tai langin critical thinking thatna ani vele thungta ni ta hianin enge critical thinking chu thatna thil tam tak kan ngai to ta chu kan thil ngai to chuanin thil dik lo te kan thliar ta tin chumi pialam panga ngai to na dik tak kan nei theng tur le mi thu sui engkim information ron lu ta kha ani nanga pom mai lawa tia evaluation chungchang te kan soi to ta chuanin enge chu thatna ti khain ta ni amma sabera chuan social centrism he ni ta a chumi om zia chu mihring chu social animal kan ta chuanin kan society be chan hin thil kan thlir tlang pui thin ta chuanin enge kan thil thlir na kha kan environment khan min determine da thin ne tim kan background khan min determine thin bok ta a chu taka chu kan thil thlir na tilai lo tu ani thin ta ni entir nan sa khona chungchang lo la tai lang emo nam isu angte tin chumi pia lampanga aram le nam angzong ten lo en tai lang thil thleng lo ta se chu incident na chuanin thil dik lo wa kha kan en to vak ngai lo ta ni keima ni din na kha keima ni society keima ni environment milin thil kan clear to thin ta chuanin thu dik lo wa
kan boi to lo ta kan dik na lai kha kan tlang au pui ta thin ne chu sa khon na sang kan en po hianin adik viewin ka renga tin aram le nam ang chung chang pon en tai lang tin chui pialam panga party ang zong te pon tai lang political party ZPM kan ijon ZPM dik na lai char kan huta MNF ponin an MNF na zone atangin thil an clear thin ta chuang chon thil kan clear thin ta ni chu I social centrism atanga tal chu hi kan ngai thin ta amaru chu ti rolin enge kan din na lai kha kan riak chen ve tho ngai ta heng ho sang atanga watal chu ve kha thil poimo em ani chuang lo ta chuanin a hmun le hmun ne ro kha kan hriat angai thung ta ni chu ni le ta se ti chuanin a pahnih na chuan kan thil khir dan a khani ta ni hi phenomenology a chuan a view from nowhere ti te sartan pui khan mi kha ril thina ngai nom khom me kan thil thiana chung chang a hin ma ni theu hian kan khovel kan siam thina tin hi adik na pakhata pon literature khovel hi entai langin enge novel be khen tai langin ma ni thon thu theu he kan jek thini ta chuan ma ni thon thu kan je na khovela chuan kan cheng thin boka hi adik viewin ka hria ta chuanin midang khovel chung chang han soi tai langin midang khovela nun kan hmana khami midang ti dan midang ngai dan midang du dan ang zela nun kan hman kha chuanin thil kha fu duk ton lo ta ni chuwang chuanin mihring kan nia ngai dan kan nia thil khi dan kan nia chumi milak kan khir the tur tan chuan critical thinking chu poimo le em mai ta ni antin Christian na hi han hmang tai langin Christian kan ni chan tam taka chu by birth ani ta ne kan chung te Christian ni wang khanin Christian kan ni vering ta ne tin chumi pi alam panga chuanin kan society kha enge Christian sakhua ni wang khanin chung te pon an lo pom to ta enge culture ang zonga a society ang zonga Christian na khan enge a dominate ni ema wang khanin Christian kan ni mai thin ta ne chung kan Christian sang bo chu alo nge tok lo thin view ta a amai ro chu enge indoctrination de po pu the te po ni anga brainwash kan tiang chi kha chu thil poimo hriat chu angai si overcome ngai si Christian na kha anin ang taka zuk po zuk zir chianga enge vuan tu te le hei by birth nge mo by culture ang kha chuanin nge dan kha ain ang tak thin lo ta ne chuwang chon thil re reng chu zuk hriat chena zuk lu chela chumi hnuwa pom kha alo nget thin ta chu kan thil khir dan enge nun kan man zel na konga khana poimo ani critical thinking ta chuanin pathum na chon fear and free thinking ani le ta ta hi chon om zinei taka thil min thlir ti the tu mihring han hlo hi kan lo nga khop ta sa khonin tianan han mang le mai tai lang he kho chak lungpui lo lung tu ti te UID adar ti te atam ta tin khap deuh te kan lo nga ta chuanin chungang khovela chuanin free thinking kha pui mo em tai thil enge a hlo oman ti awanga lo hlo ver ngudang te intian yoga chungchang te po khani ta se a hlo oman ti enge yoga chu hret po kon thelo a ming chau kon ria hen classical Indian howina an lo man dan ten te po engma po kon thra chung lo Hindu enge thilani wang khanin enge hlo tur ang zong te khanin hlo tur ti thumal kha chu fu che lo me de khala kha chuanin ama ro jo ka sai tum na kin man thuin karinga chungang te ni wang chuanin thileng po a hlo om pom lo tur hei chu him lo an ti po hi enge him lo chan ti chiang takin zuk zir chena zuk en chena chu mi hnuwa pom tore ma pom lo tore mo kha en chen kha fu thin ta ni chu free thinking a khana poi mo em ta mi free thinking kan ti le critical thinking hi chu thil sang lu tu kan ni lo ta then khat chuan free thinking an soi hi ani enge non theistic ang deuin an ngai thin ta amai ro chu ni lo Christian ni chung pon free thinker ni thea tin enge Buddhism ni emo Hindu ni emo Muslim ni emo engsa ho po wan se free thinking kha tu pon kan da blight he ni te kha kan hre ta ngai ta tin chu mi rol chuanin man de min del bet tu thina enge presuppose te ante thina china kan soi atir lampanga cognitive bias kan tiang te kha kang kha a thei chin jina overcome te lo ngai ta overcome dan tura khain hem critical thinking kan mang the ne chumi ni wang chuanin free thinking nen khanin thil sang lu tu kan ni lo te kha kan soi le zoi ni
te chuan to bera chuan egocentrism a to bera ni tai langin tam tak oma thatna soivek se ni lo ta amai ro chu video thui lu tuk te kha en to tan khanin alo ni om ve deuh thinda ta chuan egocentrism a chuan kan dik ber bik lo ni mitam tak chu mani thlir dan chau kal pui du min om thin an tir na committee ni khuate emotion zaho te emo thu soi khom ni khuwa ti khom ni khuate mani thlir dan chau dik bik mani thlir dan nga kal tum ngar bik te kan om thin ta ni chu ta chung critical thinking poi mo na chu keima ni hi kan dik ber bik lo keilo po hian midang hianin hriat nan neya thilan hria a thlir dan dang an neya ti ha kan hriat ve ngai thil engkim ka hriat bik lo ni ti ka tin kan thil tui ro ro podim a top thleng engkim kan va hriat bik lo ni ti kha i enge mani le mani in shil hriat na thren ta ni tim chuti yang chen midangin mani kal dan ngai pe kal tum man lom de khanim zu identify an ol ta nya tin chumi pelam pa ke mani ngai pokan niang mani le mani kain identify the chuan ya overcome dan kha chu i ai kongai zan chop the chuti ni lowa critical thinking po nge ni ti hre lowa hemi egocentrism kan ti mani in da lal na po nge chuti anga po chon kon community hre lo khanin a local the khop me ya chu chu nang mani ponin nge in mel hriat te mo i tun ma in no hriat to thina te mo i soitur neu chu ngang hemi ni wang hianin hekhovela hianin enge hekhovela kan te keima ni hriat bi ka he entai langin thil hi kan hravek bik lo i subject ho po hi entai langin science pakhat science thiam do kon ti wang khanin apeng zong zong ka va hravek bik lo antira philosophy aponin peng sang ta ethics aponin normative kon ti tem i enge metaphysics kan ti te ta po chonin kong pen tu ralon meta ni enge ala tam dong metaphysics ate pon chuang chuni wang chonin i thil engkim kha kan hriat vek bik lo wang khan ma ni ngai dan thlir dan chau ka champion pui tu mang kha thil boi thak tak ani ti kha ke mani le ke mani kanin hriat theina tur ta khan critical thinking poi mo le ta chuan critical thinker tha ka ti ve thung han soi lok tai langin atop na tan hemi i Socrates Aristotle Plato hilo en tai langin Socrates khan azirti te zinga Plato ta Plato khan tam takha refine ta tarang jodi enge philosophy i Socrates na thlen phak lo ang kharon duang chok thei tani tin chumi anuwa Aristotle ron kal leta Aristotle bon Plato a tangin tam ta kharon develop amaro chu Plato thu soi jong pom vek lo Plato po khanin Aristotle Socrates soi kha pom vek lo ta jong critical thinker thai tu re rang choni mi thu soi pe e lo tur ni a thachin omani ero chuan kan mingi du pon thu lo soi se a thachin om chuanin pom thiama lak thiama mani ngai dan kan lo nei to sa develop kan do nei chuan chumi mila kan develop thei tur tan a thachin lak te po kha ngai ani ti kha mi Socrates Plato le Aristotle tanga kan zir the ka ngai po critical thinking huang chunga chuan ti chuanin i next a chuanin logical argument chung chang i kan i khel to anga hemi critical thinking hin a in ko vek wangin du tok phat mai ang